Awle, mi lo ngaithlatu zawng zawng te chibai kan buk leh cheu a. Comment lamah khan Dawvan kai kha ngatinge kan va hmu tawh lo ve tih ang chi te kha leh i va rawn ti chhuak tawh lo ve tih zawhna te kha comment lamah khan a awm nual a. Kan chhiar hmain kan sawi fiah lawk ang a. Pasal tha thawnthu te hi chu a thuziak te hi lo un deuh a tawngkam hman te hi. Chuvang chuan keini channel naupang te bul tan ve chauh kan ni bawk nen. Kan han ti ve uk a, huphurhna rilru kha a lo awm ve leh deuh a. Chuvang chuanin kan han ti chhuak chhunzawm ta lo kha a ni a. Subscriber te leh ngaithla te in mi hriatthiamna kan ngen duh a. Pathian zarah kan dam anga, min lo support zel anga, kan channel te pawhin hma sawn ve zel anga chutih hunah chuanin Pasal tha tawn thu ngaihnawm tak tak te pawh kan la ngaithla zawk turah ngai ta ila. Tunah rih chuanin love story lampang hi kan thlur deuh dawn a, mi lo ngaihthlak sak zel turin kan han ngen duh cheu a. In comment lama in zawhna te kha kan chhiar tan hmain ka rawn chhang a nih chu. Chhiarin ngaithla tan ang ule. I kiangah lo chuan episode true. Ziaktu Nutei tuah zo chhak chhuak. Regan a pawh reh hmak a, zan hnih ngawt damdawi inah ka riak leh a. Rei lo te chhung min tibuai tun awm lo pawh ka tan chuan dam sawng sawng na a ni. Ka taksa pawhin ngai a aw chho hret hret tawh a. Damdawi in atanga ka chhuah ve leh Regana nen kan inthenna ka ti fel ang. Ka pawisa neih sa hmang pawhin hna ka zawn leh chhung chu ka in enkawl thei em em ang. Regana lak atangin a sum cheng khat pawh ka beisei lo. Ka duh hek lo ang. Damdawi in bill engzat nge? Ka han ti a, a tam viau ka ring a ni. Enkawlna tha ber ber ka dawng tlat a, Regana nupui ka nih vang pawh ni mahna. I bill zawng zawng pek a ni tawh, engmah ngai lo. Bill counter a mi chuan a ti a, awih lo zetin ka zawt nawn leh ngat a. Ka bill tumah pek sak tu ka nei lo, i hresual a nih ka ring. Ka ti a, a mit ko a san ak a. Ka pi Nancy Jones i nih chuan i bill zawng zawng pek a ni tawh, a rawn ti a. A ngaihna hre lo zetin ka en reng a. Tunge pe? ka han ti a. Regan-a pawisa hmanga bill pek a nih chu ka duh lo tak zet a ni. Pek a ni tawh tih bak ka hre lo, tiin a nui sak a. A petu chu pe kir leh ula, keiman ka bill chu ka pe ang. Ka tih chuan, Bill kan dawng nawn ngam lo ang, bakah mi lar tak nupui ni a, hospital hmingchhiatna hi kan duh miah lo. A rawn tih chuan ka thinrim ṭun a. Regan-a chuan kut dawh emaw min ti ni ngei ang, ka van haw teh reng em. Inbiak lawk kan ngai, rawn titu aw ka hriat chuan a aw ṭang chuan tunge tih ka hre nghal a, Regan-a ngei a ni tih ka hai lo. Biak che ka duh lo, ka ti a. Ka pasal hlui ni mai tur chu zah takin midang ho chuan an en a. Kei erawhin ka zah hauh lo. Kan inbiak a ngai si ni, helai hmunah hian sawi duh lo ang tih ka hria. Tipa chuan lehlam a hawi hmak a. Ka nupui Bill engzat nge Bill in rawn theh lut dawn nia? A tih chhunzawm leh zat a. Bill pek a ni tawh, ka tih chuan mak tih hmel zetin min en a. Ka pek tur a ni, nang ni lovin. I pawisa bei tham zet kha kawl rawh, ka tih zawm leh zat a. Ka au vak lo chauh a ni. Tinge ka buai nuai bik em em le? Ka pu Bill chu Miss Jones pawh hian pek a tum ve tho asin, lo insawi rem mai teh u. Counter nghaktu chuan a rawn ti a. Miss Jones min tih chuan ka nih tawh loh thu hrilh hrep mai tak ka nap rum rum a ni. Bill thleng thlengin a pek sak hial che maw? Tipah chuan a bana min vawnna chu a thing thla lawp a. A duh duhin an pe ang chu ka hmu duh lo che. Kan inthenna tur chu i la ti fel lo cheuh em ni? I lak atangin engmah ka beisei lo tih hre nawn bawk ang che. Ka ti a. Damdawi inkawt kan thlen chuan ka insum zo tawh ngang lo a ni. Inthen chu i lo cho hle mai. Muang ban chatin a ti a. Inthen duh tu chu nang mai ni, min nawr lui bawk. Ka fa thlengin. Ka ti a. Ka fa chu sawi chhuah tawh lo a, theihnghilh hmak ka tum kha a ni a. Mahse ka rilru tina zual tu la ni reng fo dawn a nih hi. Nau i pai tih ka la kai zep a, kar nga lai a ni chung pawhin ka fa la ni lo. A tih lai mek chuan, Tenawm pa, ka hliamah chi phul tawh suh. Inthen nai tih fel vat lo chuan i neih chan ve nei turin ka khing ang che. Ka inhluiah khan bungrua lo thawn la, kawtah kan inhmu dawn nia. Tipah chuan taxi lo tlan hmasa berah chuan ka lut a. Regan-a nun atanga kal chhuah chu ka thil duh ber a ni tih chu chiang takin ka hria a ni. Hotel hnai berah ka indah lut ve rawi a. Ka in tia ka sawi ve thin chu naktuk lamah ka pan zawk mai ang. Kha hmun kha Regan-a'n a hre ve tlat si a. Hotel room-ah chuan ka thu vang vang a. Ka ngaihtuahna ah thil tam tak a lo lut zut zut a. Ka naupan lai atanga vawiin ni thlengin khaw lian lem lo tak atanga he khua Manchester a hnathawk tura ka kal dan thlengin ka ngaihtuah vawng vawng a. Ka boss Regan-a ka tawn dan te, a nupui ni tura min sawm lai te kha ka mitthla a lang uar uar a. Khang hun lai kha chuan hna ka nei a, pasal duhthusam ka nei niin ka inngai kha a ni a. Zan khat thil thu maiah hna nei lo leh nuthlawi ka ni ang tih reng ka ngaihtuah pha lo a ni. Regan-a avanga rilru na ka ni lo. A tan ka mittui ka seng hek lo. Ka mittui hi a ni bum hmang khan a phu hlawl lo. A phu ngai hek lo vang. Ka fa ka chan tlak tan leh keimah ka inkhawngaih luat avanga tap ka ni zawk. Kum 24 chauh ka la ni a. Hna chu ka hmu leh mai pawhin ka inring. Mahse ka thawhna hmasa atangin recommend erawh ka beisei thei lo. Chu chuan hna zawn min ti harin min hnawl zel mai thei bawk a ni. Thil tam tak ka ngaihtuah a. Lungngai a tap reng hman ka ni lo, tih tur ka ngah lutuk tiin ka infuih a. Mahse ka tih hmasak ber tur ka hre chuang lo. Ka inkalsan tir ta cheng a. Hmeichhe chak lo tak anga ka len reng hi hun tawh lo. Mahse ka va na si em? Pasal ngeiin a nupui hmusit taka tawngkhum kha chu thu hran ni se. A hmangaihna dawng tlak lo khawpa mi vote reng thin nia ka inhriatna chuan min tina lehzual a ni. Ka awmna piangah chuan ka tawt a, ka leng hlawl lo a ni. Ka sa pup pup a, ka alh mai dawnin ka inhria. Thil sawtna awm tawh miah lo. Lo chu ti zawk ila tih ka ngaihtuahna chuan min ti chau a, ka thi mai dawnin ka inhre hial a ni. Ka room chhunga boruak chu ka hip khawp lo a, pawna chhuah a intih thoven ka ngai tak zet a ni. Boruak dang ka hip loh chuan ka a maiin ka inring a ni. Ruah tla seng seng chu Manchester khawpui chuan a hre hauh lo emaw tih mai turin Mihring chengte chu a rik hian an ri hut hut a. Puitling, nula leh tlangval naupang thlengin an kal khawm zung zung bawk. Eng an tih dawn a? Hotel kawtah chuan ka thu a. Mi vei vak tam lutuk leh hmanhmawh lutuk chu ka en reng ringawt a. Kan piah lawk hi Old Trafford a ni a. Manchester United in tun season-a an match hmasa ber an khel dawn a, en tura kal an nih saw. Tih a min chhanna chu ka hria. Inkhel hi ka tuipui pha lo a, Manchester a awm ni mai la, Nottingham khawpui chhuak ka ni a, Nottingham ka tan daih zawk. Football hi ka hre lo hrim hrim a, Regan-a erawh chuan a en fo a, min sawm pawhin ka zui ve peih ngai lo a nih kha. Chuvang chuan an stadium awmna pawh kha ka lo hre lo reng reng a ni. Aw, anih chu ka lo hre miah hleinem. Tin ka chhang a, Manchester United thuam famkim nen a inthuam a, a tan hle nih ka ring. En tumin Asia khumulpui atangin ka rawn kal vang vang a, Khualzin i nih ve tho chuan ticket ka nupui ta tur hi hmang la, min enpui mai ta che. A damsam meuh lo a, rawn titu hmel chu ka en a, khawchhak lam hmel a ni a. English a ni tlat lo. Min sawm ngawrh em avang chuan leh ka rilru tih thawven nan en chu pawi ka ti lem lo bawk a. A mi sawmna ka pawm chuan lawmin a nui var var a. Hun ropui tak i tawng ngei ang, a ti sap a. Stadium lam pan chuan kan kal dun hnak hnak a. Japanese mi a nih thu te sawi a. Mi hausa tak a nih ka ring ve ringawt a. A chan chu stadium chhungah pawh thutna tha lai tak a chang pha tlat a ni. Khualzin ka ni lo tih thu ka sawi chuan mak a ti a, a awm ve tho mai. Khawtual mi in Manchester Stadium awmna pawh ka hre tlat lo chu ni a. Kan thut fel hnu rei vak lo ah inkhel chun tan dawn a. Stadium chu rik hian a ri hum hum a. Manchester United tantu zawng zawng chu an ding suau a. Mike an ti rual thup thup hin ka hria. Khelmual chhungah chuan infiam mi an rawn inzui chhuak duah duah a. Mike, welcome to Manchester United. Mipui chuan kut an beng dur dur a, kei pawhin Mike an tih chu chiang takin ka hmu a. Manchester United number chuam seven ha khu Mike chu ni. Ka bula mi chuan a rawn ti a, a thusawi chu ka hre vuai vuai. Chu pa an sawi ngei chu ni, ka duh lo chunga damdawi ina min hruaitu leh Kut dawh ang mai a min ngai a, ka damdawi in bil min lo pe tu chu footballer a nih ka lo ring miah lo a, sumdawng mi emaw eng emaw tak a nih chu ka ring a, ka rin loh lam daih a ni. Footballer ni turin ka ngaihtuah chhin lo hrim hrim. Mike ka ti chhuak that a, mipui an lo ngawih duak tawh vangin ka aw chu ring taka au ni mai hian ka inhria. Kan thutna hnaiin a che tla lai pawh duh tawkin ka hmu thei a, mak tak maiin a inhliam leh intihnat ka hlau a, ka hmelhriat awm chhun a nih vangin ka tan ve hle a ni. Mike khui hriat ka ring reng a, hmeichhia zawng zawng hian an duh ni mai hian ka hria. Ka nupui thleng pawhin kan thlenna hotel opposite ah hian an cheng. Chuvang a nia ka nupui pawhin kan thlenna hotel kha thlan ti pah chuan a nui huah huah a. Nia ka hmu tawh, football a khel thin tih erawh ka hre lo tiin ka lo chhang a. Ning miah loin minute sawmkaw chhung chu ka thu ve ran a. Mike-a'n ball a chan apiang chuan mipui chu rik hian an ri hluah hluah a. Manchester United in an han pet goal chiah phei chu stadium chu a chim mai ang ti hlauhawm khawpin a ri hul hul a. Regan-a leh ka naute ngaihtuah loin minute sawmkaw chhung ka awm thei pawh hmasawnna bawk a ni. Ka thlenna room a ka lut chu ka chau a, ka mu a. Tui takin ka muhil nghal bawrh bawrh a. Zan tam ka mu tawh lo a, ka chau tawngkhawng pawh a ni mahna. Monday a nih vangin hma takah ka tho a. Ka intihfai vek hnuah hotel chu ka chhuahsan a. Hotel kawt atangin ka thlenna hotel chu ka thlek vang vang a. Zan tui taka ka mut theihna i nih vangin ka hre reng ang che, ka ti sap a. Ka taxi cha lo thleng mai si lo, rei ngial ka ding leh vang vang a. Ka thlai duh em? Chu awril thuk reih mai chu ka hriat hnu ang a, mahse ka hre chhuak zo lo. Amah en turin ka hawi a, ka thil hmuh chu ka awih lo hial zawk a ni. Nizan lawka khelmual chunga hero ang mai a khawsa kha a ni. Mike, ka ti chhuak sap a, a lo bu nghat thung. Ka thlang che, khawngaih kal dawn reng reng. A rawn tih chuan ka ngaihtuah chhuak thut a. Damdawi in bil kha min pek sak tur che in ka ti em? Kut dawh ah min chhuah a ni. I thlah ka ngai lo. Uar zet in ka ti a. Ka banah manin a motor lam min panpui dawr dawr a. Thil i ngai kawi a nih kha. Ka inkhel lai min lo en tih ka hriat lo i ring em ni? I kalna tur i sawi duh loh chuan ka kalna turah ka hruai tho ang che. Nghet charin a ti a. A thusawi chu sut mai mai ngai lo tih lang chiang bawk. Infiam mi i ni tih ka hre lo, ka damdawi in bil chu pe let leng che, ka ti a. Ka ni tih hre tawh dawn nia, ka che tla zawng zawng hi miin min hmu vek tih hria la, ennawm ni duh loh chuan kal mai mai rawh. Newspaper-a la ni duh loh chuan a rawn tih chuan ka sa pup pup a. I ti fiam a ni, inzawmna kan nei lo a, news a lanna chhan tur ka nei lo. A ban thingthlak tum pah chuan ka ti a. Ka bula awm tawh phawt chu reporter ho hian inzawmna kan nei an ngai vek, thum balin a ti a. An mawl a nih chu min kalsan la ni mai lawm, taxi ka chah a, ka ti leh hram a. Ka thusawi erawh a beng a lut lo tih chiang a ni. Mipa zawng zawng hian hmeichhe duh lo chung tih lui hi in chin than em ni? Ka tih chuan, Hrep tak che hian a, Nancy, i pasal nen min khai khin hauh suh. Chuti lo chuan i pasal i theihnghilh thakna tur thil ka ti ang, a rawn ti a. Rei lo te ka hriat pawh ni se hepa hi mak ka ti. A hmel tha tak hian hmeichhia tam tak a zuna uai tir thei ngei ang. A taksa lian phiar tha tak chuang awm hauh si lo te chu sexy tak tur chu ni phawt mai. Kei erawh in chutiang lamin ka en lo hrim hrim a. En nan chuan a la hma lu a ni. Pasal nei lai ka la ni hrim hrim bawk. Chutianga ka en lo chung pawhin mak tak maina lakah hian ka ni deuh hui a, ka lai lek lek ni hian ka hria. A motor ah tih luihna hmangin loh theih lo ah ka chuan te chuan eng nge chhan hriat chi loh hian ka zam a, ka tiril a khur thei hial a ni. Ka awm dan chu ka inzahpui a, ama vanga khur ni lo ah ka inpuh tlat a ni. Khawiah chuan maw ka li duh? Zawhna min zawt pawh ang lo. Music a play a lu bu nghut nghut a. Ka hre chiah lo, ka tih chuan a rum deuh hawk a, hahthlak thin, a ti sup a. Ka pasal company ah ka kal ang chu ka ti, ka tih chuan a hmui a ti sawi nang a. Hmuhsit tuar turin maw? Kal lo la tha zawk dawn a nih chu. A rawn tih lai chuan kan in en rual thawt a, kan mit leh mit chu in tawng chat bawk. Ka thu thu, ka nuna inrawlh turin ka ti lo che. Tipa chuan a hawisawn hmasa zawkah ka tang ta nge nge a. Inrawlh turin min ti lo la, mipui sing sarih chuang zingah khan ka hmingin min ko lo ang. Tipa chuan a nui ruh ruh a. Infiam mi i ni tih ka hre lo, ka hre lo tak zet. Uar zeta ka tih te chuan a nui za tulh tulh a. A nuih zetna chu thup pawh tum chuang lo. Khang mipui tam tak zingah khan i aw danglam zet hi ka hai reng reng lo. Min um zui zel hi mak ka ti deuh. A rawn tih chuan ka thin tih rim hi a tum sa hrim hrim ni maiin ka hria ni. Ka um zui lo che, ka nunah inrawlh turin ka duh bawk lo che, ka tih chuan min um zui lo a ka ngaihtheihna tur a awm tlat lo. Ka thlenna hotel thleng thlengin mahse inhnial tawh lo teh ang. Footballer ka ni tih hre tawh bawk a, thian ka ni thei angem? A rawn ti a, hepa hian min fiam kual mai mai a ni. Thian kan nih thei ring reng reng em ni? Ka tih chuan, I rin loh chuan ring bik lo, awlsam zetin a ti a, a mit min siai khum zauh bawk. Pasal nei lai ka ni a, fiam mai mai rual pawh ka ni tawh lo, ka fakin ka ti a. In inthen dawn tho alawm, awlsam zetin a ti liam leh puat a. He pa hi chu duh loh thleng thlengin min tawngtir theitu ni tlat a ni. Regan-a kha chu ka hnial ngai lo. Thinrim phei chuan ka hnial ka hre lo. Ama vanga nau ka chhiat chiah khan ka puak keh a, ka hnial ve chauh a ni. Ka laka rinawm loh lai zawng zawng pawhin ka nghak tawp a, ka sawisel ngai miah lo kha a ni a. Mike ve thung chuan ka awmdan min thlak thleng hlawk a, ka thin a ti rim a, inveng ranin min awm tir a, a bula ka awmin ka tiril a khur a, thawk lah harsa ka tih phah tlat chhan hi ni. Mi danglam tak chu ni phawt mai. Hmeichhia mi hnial hrat zet hi ka ngaina lo a nia. Tipa chuan hmui chu chip leh hmak a. Mipa min ti thinrim chak tlat hi ka ngaina bik lo, thian kan ni thei ngai lo ang. Ka ti ve hmak a. A ngawi ngal a. Hmalama melh ding ngar bawk. Chhuk rawh le, aw dam ruih chuan a rawn ti a. Department store ka pasal ta ngei mai le. Intilal taka a thawhna hmun ngei mai kawtah chuan kan ding vang tawh lo ni. Zamna nasa tak chuan min tuam a. Ka chhuk tur ka ke ka chep sual a, ka la tlu thlawrh zui. Ina em? A rawn ti a. Engtik lai nge lo chhuk hman ka hre lo. Mike kut hrawl zet chu ka lamah rawn pharin rihna nei lo ang maiin zo zetin min kai tho a. Inzai hlim i ni a, fimkhur ta che. A rawn tih chuan ka tluk avangin a thinrim nge ka hre lo. A hmel a chang rat a, a mit pawl ram chu ti zim sanin min melh kalh a. Ka ke ka chep sual atin ni, ka ti chhuak thei hram a. Ka banah nghet takin a chelh a. Ka tluk leh hlau ni awm takin min la kai zui. Min khawihna chu ka thisen kal lai a tawp ta emaw tih mai turin a na mu chum chum a. Ka pasal company nih hi ka thawhna a ni bawk, min hmu mai thei asin min thlah rawh, ka ti a. A laka inlak hran ka duh vangin ka pasal chu ka sawi mai a ni. Ani pawhin thu awi takin min thlah ve mai a. I pasal company a ni tih hre lo tur khawp chuan ka at ring suh, a rawn ti a. Miss Jones, tia min kotu aw ka hriat chuan min betu lamah chuan ka hawi vat a. Department store vawt ruih chuan min ti harh sawng sawng a ni. Ka thawhna hmun a ni a, ka pasal ta a ni bawk. He hmuna thawkte zawng zawngin min hre vek ngei ang. Tuna min be mek tu pawh hian min hre lutuk mah mah a ni. In thawmhnaw neia design mawi zawng zawng la chhuak ula, in pi hi hak tir rawh u. Thupe aw takin Mike chuan a ti a. Mike i ni chiang mai, pakhat chuan a rawn ti a. Chhawng hnuai ber chu company designer kut chhuak tar chhuahna a ni a. Mi hausa pui pui te bakin an lei pha lo tih ka hre vek a ni. Mike chuan amah hretu chu a ka hup vat a. Mike chu ka ni, ka thu awih ula, autograph ka peng cheu. In designer thawmhnaw design thar ber ber chu rawn phawrh la, in pi hi hak tir rawh u. In bengchhen chuan mipui an lo pung khawm ang a in buai mai mai. A tih zawm leh zat a. A nui hmel chuan chung mi ho chu awlsam takin a hneh a. Mike hian mi hneh theihna riau hi nei a ni. Heng thawmhnaw te hi ka tan ni hleinem, ka tih chuan ha turin ka ti che lawm, a rawn ti liam puat a. Thawmhnaw man do ka ha ngai lo, ka tih chuan tunah chuan i ha ka ngai ti pah chuan ka beng bula hmui a rawn dah a. I pasal lakah hmeichhe na rani ni lo ti ti lang tur a ni. Tunai thawmhnaw nen kha chuan nuihzat bura lo chhuang che, inring tawk takin awm rawh, zawi sapin a rawn ti a. Ka thuamhnaw neih that ve ho. Regana inah a la awm vek a. In awm thawmhnaw mai mai ka inbel a. Chu pawh ka tluk avangin a paw phak zui. Thuamhnaw nalh tak tak ka hak turin an rawn dah tawp tawp a. Satin puan dum hlap ka khup chen. Ka pian tilang chiang thei tur tak. Zawm tawk chiah sexy ka hak chuan Mike chu lu bu nghat a. I inhmeh lutuk tlat. I pasal nen tha taka in inbiak theih ka ring e, a rawn tih chuan, Chuan nang ka lo ti a. I tih tur tiraw, hunawl ka ngah lo, a rawn ti leh sup a. Kei chu awm lo ang hmakin min ngai a. A lo intiam tawh ang ngeiin amah ngaisangtute lam min hawisan hmak tawh a. Regana room chu chhawng 15 nei tih hrilh kher ka ngai lo. Chu hmun chu elevator hmangin ka pan a. Elevator chu chhawng 15 naah chuan a ding chat a. Chhuak mai loin thawk ka la ham ham a. Regana room lam pan chuan ka kal hlawk hlawk a. Mike khan ka thawmhnaw hakin inrintawkna min pek tur thu a sawi chu ti dik a ni. Regana hmachhawn tura ka zam ka inrin kha ni hauh lo. Mike bula ka awm khan ka zam zawk fe a lo ni. Regan-a awm em? Ka tih chuan zah hmel takin min en a. Miss Jones, sir chu meeting a nei a. Ti pah chuan a ngawi leh dat a. Inthenna vel a nih chuan rawn thawn che ka tum mek a ni. Ka ai awh a chhawr chuan a tih zawm zat a. Inthen ka duh a, inthenna tih fel chuan lawm tur zawk ka ni. Mahse ka lawm hauh lo a. Amah then lo tura min ngen ka inbeisei pawh ni lo a. Rang lutuka ti fel chu ka awih lo zawk pawh niang. Nge, amah in a ti lo va. Midang a tihtir vangin ka lawm lo zawk pawh ka hre lo. Thawn ngai lovin ka lo kal, ka ti ram hmak a. Engtikah nge hna i rawn zawm dawn tih zawt tur che in min ti bawk a, a rawn ti a. Regana chu ka be duh, ka ti leh nghal tawng a. A room chu ka pan hnai nghal a. Kum li lai ka hre tawh a, tunang hunah meeting a neih ka hre ngai lo a ni. Regana office kawngkhar lian zet chu ka nem hawng a. Ka rin ang ngeiin meeting chu lo nei a, model nu nen chauhin. Nancy, ka beisei miah lo che. Phawk hru a min en pah chuan a rawn ti a. Min beisei lo tih chu a mitmeng leh chet ziah chuan ka hrethiam mai a. Engtik lai pawhin min beisei tur i ni, ka banna theh lut turin. Ka tih chuan mak tih hmel zetin min en a. Banna a? A rawn ti hu a. Aw, ti chauhin ka lo chang a. Inthen pawh ni la i ban a ngai lo, i ban kher a ngai lo. Ka hnuai a thawh hrehawm i ti nih pawhin department dangah ka sawn thei che. A rawn tih chuan, Kut dawh emaw min ti em ni? Nge min paih chhuah hma a, ka bang tur chu i duh lo zawk? Ngeiawm tak chuan ka lo ti a. Model nu chuan rum zetin min melh a. Regana erawhin ka taksa chu uluk zetin a en a. A mit a la sawn eih lo. Kha kawr kha pakhat chauh ka siam tir a, i inhmeh hle mai. Thawp satin a ti a. Nimahna, ti chauhin ka lo chhang a. Min melhna mit chu ka ten hluah hluah a ni. Ka ta tur a nih kha, pho chhuak lo turin ka ti che si a, mahse pawi lo ve. Inthenna manah ka pawm mai a niang chu, ni lawm ni Regan? Ti chhuak sak tu chuan tenawm tak melhin min melh a. Ka thuamhnaw hak chu tifuh ka intih teh reng nen. He nu phiangsen ta tura an ti a ni tih ka hriat chuan ka hnual rawih rawih a, ka zak bawk. Lo ngawi rih la mawle. Regan-a chuan a ti chhuak sap a. Dutak Nancy, hmeichhe vawt tak leh pasal te tilawm thiam lo. Inthenna sumi phut pawhin pek i ni dawn lo tih hria la. Chu nu chuan a rawn ti a. Model hmel tha tak ni mah se thluak nei tlem tak a nih ka ring a ni. Ka dam chuan midang sum hmangin ka nung ve ngai lo. Ka lo ti let siah a. Regan-a chu huat hmel fe in ka melh a. He kawr man hi ka rawn thawn ang. Tipah chuan a dawhkanah ka banna lehkha ka ziah fel thlap chu ka dah a. Eng hna ngei thawh dawn? Tipah chuan a mitin ka taksa chu chiang zetin a en a. Ka lu ka thing nar nar a. Engmah sawi tur ka nei tawh lo miau a ni. I kawr kha ka ta ni tih hria la tawk. Mi zawng zawng hriat tura puan i duh kher loh chuan. Chu nu chuan a rawn ti leh a, melh pawh ka melh peih lo. Ngawi rengin ka chhuahsan ta zawk a. Chhawng hnuai ber ka thlen chuan ka thaw hawk hawk a. Kha nu kha vawikhat tal ka lo beng lo kha ka inchhir leh hnuhnawh a. A lakah hnu hma hriat reng tur ka hnutchhiah lo chu pawi tak zet a ni. Kum hnih chhung teh meuh ka pasal a ni vangin han then vang vang chu hrehawm ka ti ngei ang. Mahse a nun atanga ka kal chhuak chu ka thaw veng huai zawk a. Pawn ka chhuak chu mipui an lo pungkhawm tuau tuau a. Mike, he hmunah hian eng ei ti? Reporter ho an ni tih ka hrethiam mai. Manchester khawpui hi ka fang ve a ngai mai teh u. Tiin a chhang a, amah sangin a palian a, ka chhuak chu min rawn hmu chat thei a, a mitmengin motor dahna lam pan turin min ti a, mipuiin an bawr luih luih laiin kei erawh a motor inhawng sa thlamuang takin ka thu lut vang tawh a, Umm min man teuh kher mai tipah chuan chak takin a tlan chhuak nghal zawk a, i haw daih tawh ah ka ngai a ka han tih chuan ka la haw loh hi. Ti chauhin min chhang a, Tinge ka lo ti haw a, nangmah vang ti pah chuan min rawn mit sir zauh a, kei erawh ka ngawi hmak thung. In inbe tha thei maw? A rawn ti leh daih thung a, a hriat duh vang pawh ni loin min zawt satliah hi ang zawk mah a. Aw, nangmah vangin ka zak a, he kawr ka lo ha ta kher hi a pawi ka ti bawk. Ka nihna mawi lo takin an sawi hian ka tuar thei lo a ni. Hna ka neih vat angai. Ka tih chuan a hnar a phit dat a. Enge sawi a? A lo ti hu hu a. I hriat a tul lo. Ti chauhin ka lo chhang a. I pasal chu i hmangaih em? A rawn ti leh a. Kan inthen tawh. Ti chauhin ka lo chhang leh a. Ka zawhna min chhang rawh. A rawn tih chuan. Enge hriat i chak em em? Tunah khan kan inthen fel chiah. Tu mipa in nge an nupa kar mi hrang hrang hriat a sawi thin? Ka vote a nih pawhin min hrilh se, ka inzir mai tur a nia. Thisen lum pawh nei lo ka nih chu hrilh hriat a tih zah kher ka ngai em ni? Ka ti tuar a tuar a. I pasal chu mipa ni lo tawp a nih chu a rawn tih chuan mipa zawng zawng hi ka hua cheu. Ka ti leh tuar a. Tunah chuan pasal nei lai ni tawh lo a, ti pah chuan a motor chu kawng sirah a ti ding dawt a. A lamah min pawt hnaiin ka hmui chu a hmuiin a rawn bawh thuah nghal vat a. Zei leh dam takin min fawp nghal mawlh mawlh a. Kei erawh in min fawh ka beisei loh em avang leh a chet dan mak tak chuan min ai kaih tlat nge ka hre lo. Ka indang lo a, ka hnar hek lo. Ka chhang let chuang lo a, a tih dan dan chuan ka awm tawp a ni mai. Min fawhna chuan Regan-a ang lo takin ka thluak a ti buai a, min fan rawih rawih in ka hria. A hmel pa tak te, a aw pa hrak te, a sam buk lek lek nalh tak si te, a khabe hmul to siar siar te, a mitmeng pawl ram si sap mai te, a hmui chhah lam a then zawnga a ha rual var thap mai te chuan hmeichhe duh zawng amah chuan a kim vel vek a. A rim pa tak te chuan amah chu a ti mai hliah hliah a ni. Eng hrep nge ka ngaihtuah tak le? Tun maiah khan ka pasal ka then chauh a, tunah tlangval ka infawh tir leh thei a nia. Chu pawh ngaihtuahna mak pui pui nei chung leh nghalin Mike-a chet dan teh thut chu ka beisei loh lam daih a ni a, lo inveng tur ka ni. Mahse ka dang miah lo a, a kutin ka bek lehlam lehlam a dawm a, amah chiang taka ka en theihna turin a lam hawiin min kuai dak deuh salh bawk. A mitah chuan rei tak ka en ngam lo a, naupang chhia ka ni tawh lo. Kum hnih lai pasal nei ka ni tawh bawk. Mahse naupang chhia takin ka lai a, ka lungphu ka control thei hek lo. Lei ka chhuah khum a hnuai lam ka melh san mai loh chuan ka zam chhe dawn tih ka inhria a ni. Naupang chhia ang maia i awm thin vang a nih hi. Puitling taka i awm a ngai a ni. Ti pah chuan a kutin ka beng kawm a khawih a. A aw ril ruih chu keimah lo nula tam tak chuan an buai phah ngeiin ka ring. A hun lo tak zet a ni, ka han ti ve tak nain min fawhna chu engah mah ngai lo ang taka lan chu thil har tak a ni. Keimah ah nghawng nasa tak a nei si a. Eng chu maw hun lo? A rawn ti sup a, ka thusawi erawh chiang takin a hrethiam ngei ang. Engkim, tuna i bula ka awm dan te hi ka tih chuan awi lo tih hriat zetin a thaw halh a, a thaw lum pap pap te chu kei hian chiang takin ka hria a ni. A ni mahna, kei chuan i bula awm hi a hun takah ka ngai, a chhan chu intihhlum i tum leh takin a rawn ti leh sup a, intihhlum ka tum lo ka lo tih chuan. Thi tur chu nila ui awm hret a ni. Aw lah duh thusam in i nuam a, ka suang tawh ang chiin. Ti pah chuan motor chu ti nung a, a tlan leh nghal chu ni mai a. Sawi chhuah kher a ngai lo, thleng lo angah ngai ang che, a thleng leh tawh ngai lo ang. Ka tih chuan min tham loh hmel takin a lu thing a. Ka ring chiah lo, hunin a hrilh ang chu, a rawn ti a. Khawiah nge kan kal dawn reng reng ka han ti leh a. Kan thusawi kal hmang chu thlak ka duh ni. A chhan chu min fawhna kha ka ngaihtuah leh dawn tlat a ni. Ka thluak a tihbuai zia lah chu chiang takin ka hre si a. Ka duh duhna kan kal ang. Bung vutin a ti a. A hmel ka en chuan nelawmna reng a nei leh tawh lo. Ka hman hleinem hna ka zawn vat a ngai, engkim ka theihnghilh theih nan ka tih chuan. I pasal theihnghilh tir che chu ka thiam zawng tak. Ngaihthawh kher a ngai lo ang. A tih lai chuan min en lo a, a hmel a engmah lang chhuak hek lo. I theih ka ring lo e, kum hnih lai kan cheng dun a. Ka tih lai chuan Regana chu ka thinlungah awm miah lo nain pasal then hlim ka ni a, bakah Mike inring tawk tak chu ka ngei tlat a ni. Kar tam pawh ngai loin ka thei tih ka hria. Keimah chauh ngaihtuah turin ka siam thei che. Chu chu ka chiang khawp mai. A rawn ti thawp leh sut a. I inring tawk hle nain min hre chiang lo a nih ka ring, ka lo ti a. Inhnialna chu dah thei la, ka inlei tur min enpui thei angem? Hmeichhia ka ni si lo a. Kei aiin nali hriat ka ring. Thian tha angin ka sawm che a nih chu, a rawn tih chuan thian kan ni thei ngai lo vang, ka lo ti a. Hnialin awmzia nei lo a, a duhna lamah min hruai dawn tih chu ka hre tlang nghal vek a ni. Hei hi nia, a thai ti em? A dang pawh kan enkual thei tho, a rawn ti a. Penthouse zau nuam tak a ni a, mi pakhat chauh chen nan chuan a zauin mutna pindan pawh pali lai a awm a. A rawng uk khak nen chuan Mike chu inhmeh hlein ka hria a ni. Engvanga min rawn nge tih chu hre lo mai la, ka lawm ru veng veng hian ka hria a ni. A nala lawm chuan i inhmeh bawkin ka ring. Real estate agent te chuan Mike chun duhsakin in chun fang kual pui a. Ka thiannu nia, a maina duh chuan ka lei ang. A nih loh chuan hotel a awm hrih pawh pawi ka ti chuang lo, a rawn tih chuan, I in tur a nia ka thu ni lo, ka ti ve tlat si a. Agent te chuan in ngaizawngah min ngai ngeiin ka ring. Mike te angin min duh chu vannei min ti hle a niang. Mike hian a bialnu kha then ta tak tak em ni? Real Madrid fa chuam a ni a. A bialnu vangin Manchester pawh rawn pan mai mai a ni. Chuan in inzui nghal chat a, i van nei hle mai. Min ti hial a. Mike erawh in kan thusawi a hre pha lo a. Veranda atanga khawthlirna a awm daih thung. Agent sawi a bialnu chu tu tak niang maw? Mi van nei tak a nih ka ring. Mike zawk hian nge kalsan anga a bialnu zawk chuan. A man vel chu ka agent te kal tangin kan ti fel dawn nia. Mike an a tih chuan ka ngaihtuahna atangin ka harh chhuak zawk a. Inzuartute chu an lo chhuak fel der tawh a. Nang ni tala he hmunah hian i cheng dung em? Chenna tan tlak i ti em? A rawn ti a, a tlawm dawn lo tih hriat a. Bungrua engkim chu tha ber chi vek a ni bawk. Umm, a nuam khawpin ka ring. Ka tih chuan a hmel chu a nung zar a. A zia thlak rang lutuk chu mak ka ti zawk. Tunah chuan zaidam tawp angin a awm leh tawh a, a hmui chhah lam mah chu then sang bawk. Nancy, ka kiangah awm mai ta che. He in hian enkawltu mamawh dawn a, naktuk atangin training ka zawm a ngai leh tawh dawn a, chawlh nan chauh he hmun hi ka hmang dawn a. Thu tak runin a rawn ti a, In ka nei ve tho alawm, tinge mi neih sa ringa nung tura min ngaih vek hlawm le? ka ti a. Regan-a lakah kut dawh ang mai niin ka inngai a, min hmuhsitna kha ka tuar theih loh ber a ni. Tunah Mike min sawmna pawh hi inhmuhsitna ka ngai lo thei lo a ni. Awle, ka ti zawng kha tun tuma kan ngaihthlak ho theih chu lo ni leh ta a. Ngaithla tute, naktuk zanah episode thi mi lo ngaihthlak sak leh vek turin kan ngen duh cheu a ni.